le ngai thatu te che bai le ve kule tun chuma chuan u naw khongai thlak tak mai te chanchin ngai num tak mai kalau chiar do na ni man lai hian thingki tu chung ko re thei tak hi an oma an pa ber chu atei ma in a chung ko tan chuan a thokrim hle a anupui ero chuan in chung en kol pa in an fa te pani hen selale griteli te chu alo en kol ve thunga pa ber chuan na sa takin na thokma se an chung ko e khop tak ngial po chu an nei zo meu lova an khosak a har sat em awangli e tur kham khopa an nei lawa wangin an nu ber chu adam lo ta vak maya je lo te a chuan a pasal le a fa no pangte pani te chu hun lo takin a thi santa ani anupui aboral nuwa chuan pa ber chuan nupui dang anei le ta a hen selale greteli chuan nushon an shon angai don ta a van duai thlak takin an nushon chu miswal tak mai alo ni kher le ngala hen selate u naw chu a hol hle a no bodan tur ringot mai angai tu ata a ni kha chu a pasal hne na chuan thiam takin an fa te da bodan tur chu a soi pui ta a pa a ishiat angin e tur kan nei tlem to hle a heng no pang chim om tak pani te la hian engma an thok chuak ve thei si lawa engtin nge mo kan ti zel don le ti in a pasal hne na chuan a han soi chana a pasal chuan thinjim tak hian engthil chi ange soi itum le alo ti a nushon sual tak chuan a pasal hne na chuan jam hnuaya shuaila iron ho san dai mai do na lum an mani in an lo in enkol ve to mayang chu ti chuan an ei tur buai pui angai to lawanga kan khosak po anuam ve sot to do na sin atita a pa ber chuan a fa te chu a hmanga i hle a chu wangin anupuin adu anga a fa te kalbo tir chu atum lo hle a anupui hne na chuan du tok ro engtika ma idu ang chuan katingai lawang ti in asoita ani apasalin alo chanda na wang chuan nushon sual tak chu alung oi lo hle a ajil ru chuan du lo ma la ke man ka ti thawang ti in alangai tu afana ti chuan hen selate u naw muthil hun chu angak ta a anmu hilta ni a ashiat vele chuan apasal chu thiam takin asoi pui le ta a ama ero chu no pang pani te chu anjil jam e mawangin an lo lamu hil lawa an pa te pindan bula chuan kalin an thu soi chu an ngai thlata a greteli chuan hensel hne na chuan hensel jam hnuaya kal chu kadu mia lawania ati sa sa a hensel chuan ole acha e kakuta da top ru tuna chuan vam to ro le ati a atu ka chuan pa ber na thoka akal hnu chuan nushon suali chuan nau pang pani te chu jam hnuaya kalpui atuma a fashion te chu a ko tuar tuara thova chau jam hnuaya pa kan zon anga nia ei tur engma kan nei to lo hi ati a ti chuan hen selate u naw chuan an nushon chu an suita a hen sela chuan alo ruam man lok angin an kalna zela chuan changthem a the dar zela anushon chuan chu chu ashimya alova ti chuan an kal zela mun pakhat hi an va thlenga an nushon chuan hen selate u naw hne na chuan heta hian lo chul ha dam ula ei turte lo zong ve pa bokula mun danga pa kawa zong ve thungange ati zung zunga akal ta ngala jei tak nuwa pu an nushon chu ala re wang wang maya athom shia tu reng reng a om talawa hen sela chuan gretel hne na chuan gretel alo kir le to lawang min lo zui ro ke mani in kan ho mai don nia atita a ti chuan an u naw chuan an ho dun ta a kalkong an shiat nan hen sela chang the dar kha an chui zela atopa chuan an in chu an thleng ve ta ani in an va thlen chuan an pa chu mang ang mel takin an mani zong turin a local chuak ve don chi a arin lo taka afa te pani a muthut mai chu alomin a hnuk aul hial maya
a fa te chu aku a an hne na chuan ka fa te u kalo mang ang man lu tu ka chin in tha em ati ngal chung chunga hen sela chuan kan tha ekapa ma si kan jil acham to lu tu ka jei tak ei tur kan zong chung bo in eng ma kan mu si lawa ti in apa chu ashila afa te pani chu akhunga em awangin pa ber chu athin rim ta hle a anu pui ne na chuan hey nangkha engtin nge no pangti hi I thengil the zok ti in thin rim takin azota nushon swali chuan a ka upa ve deuh tu ani thil hi ka thengil zung zung maya ti in chuan lam alo siama arwa manna alo chamta ka wang chuan a thin rim ril ru hle ani kar khat nuwa chuan an khuwa chuan eile ina har satna na satak an to ka chumi awang chuan nushon swal tak chuan no pang pani te chu da bodan tur angai tu ale chanta a tun chuma hi chuan a hla thei ang bera ka shwai to don chawani nangni pani hi in lo kir le thei to mi alawang ti in ama chuan achong mol mola ma se van nei thlak takin hen selate u naw chu thosi in azarna sat em awangin an lo lamu hil thei lawa an pindan bula an nu shon alo kalve le chuan an lo mu hil der vata athu soi zong zong te chu an shele ta a arukin juwa manna an lo siam vele ngalani atuk jing ma taka chuan an nu shon chuan hen selale greteli chu akai thowa jam noi pil ril taka shuai atuma hona tur kong an sha theilo nan kong nok deula ya zel akal puya hen selapo in anu shon thil tum chu ashiat sa awangin a changken chu arukin leya chuan a the zau zau zela ti chuan rei tak an kal nu in jam noi pil ril taka chuan an nu shon chuan lam siamin akal san le ta ani thui takke a an kalawangin hen selate u naw chu an chaw hle a an u naw chuan anin ngenga an mu hilta a an har meu chuan khuwa chu alo thim vek tu a an u naw chuan an tho thuaya man mo takin an tlan ngala hen sela chuan kalkonga chang them a paite kha a han zonga ma se leya chuan a chang paite chu an lo om to mi alawa van duai thlak takin an hona tur kong an shia the na tura ajwa man na chu sawa in alo ti chia sakdai mayani chu sawa chuan a chang them paite kha alo e zo vek maya chu chuan hen selati u naw chu atilunga in an be dong hle a hen sela chuan o awa pui tak em ani theilo ka chin chia na siam chu sawa in min ti chia sakta vek mai engtin nge kan ti ta kang ati a ti chuan an u naw chuan anin kaya jam hnuaya chuan an vak ta ringot maya an dam ko chu a theinan e tur an mu anga piang te chu an e zela an bawa changa ni thumni alo thlen chuan an u naw chu an chaw tak zet tu a kalpo an kal hlei thei to lawa ma se van nei thlak takin in danglam tak hi an va muta hlau maya chu in chu an va pan hnai thuaya an han en chianga chu in bang chu chang tui mel tak le cream tui hnai tak ani a achung chu strawberry cake ani a atuk verle akong khar te po chu chocolate tui mel tak mai ani bokani no pang pani te chuan hlim takin chu in chu an thlir wangwanga an thil mu chuan atiril tram zual hle a no pang mai an lani awang le an ril tram to em awang chuan hen selate u naw chuan an thil mu chu e ngal bor bor mai an du ta a an va pan hnaya tim na nei mi alovin changle kek te chu an la a an e dun tamial mial mai ani an e phak ngai reng reng lo chang tui tak an e awang chuan hen selate u naw chu an hlim dun hle a an nui dun ha khak maya chu ti lai chuan kongka chu aronin hong thut maya pitar danglam tak hi alo kal chuaka hen selate ma a chuan nui sangin alo tinga chu chuan no pang pani te chu a thong na cha hle a an changken lai ve ve chu
leya chuan an thlau ngala makti le hlau mel takin Peter chu an en reng mai ani Peter chuan hen selate u nau hne na chuan naute u injil atam hle animu in chunga lo lut ula eitur tui tak kalo siamang cheu in tan khumlum nuam takpu kanei ania ti in nel takin alo bia a Peter thu soi an sia chuan hen selate u nau chu hlim takin an in ena an thil ton chu mumang ang mai ni in an sia ani na taka chuan chu Peter chu doi thiam sual ani a no pangte a e china a in kek le changtui mel taka a siam na chan po chu no pangten an pan nge the nan ati ani atuk jinga chuan hen sela tui taka amulai chu doi thiam Peter chuan an nuk dor dora thirbom chunga akal nan ta dai maya griteli ero chu hen sela ta na e tur siam turin thu ape a ni tam tak thil e mu malawa an om tu awangin hen sela chu acher hle a chu wangin atan e tur tui tak ani the nan doi thiam Peter chuan chom thau ma chak phot atumani a upat to em awangin doi thiam Peter chu amit afi alo hle a chu hen sela chuan sia in man tangkai alo tum le chat mai ani doi thiam Peter chuan hen sela ban chu tuk tin ate china a thau deuh tu empty siat atumani ama ero chu hen sela chuan asa e to na nu aru kol chu akut angin doi thiam Peter hne na chuan achuya saru chu alo hum tir china kar khat nuwa po chuan saru chu aladang lammi alo ti doi thiam Peter chuan ashita a thinjim hle a Gretel chu a au tuara Gretel local thwaite khonge I oma khoya nge tuipo kha a thawi mo thau lowi mo kapoi sa to lo hen sela hi naktuk jinga ka cho turani hi atita a ti chuan chang urna atan me chu asato kemti en fia turin Gretel chu ashil ngala Gretel me tuana khan valudla asat le satlo min shildon nia atia ma se ani na taka chuan doi thiam no chuan Gretel chu e ma chak adu awangin me ala chuan norlu atum zo kani me cheno pangfing tak ani awangin Gretel chuan doi thiam no thil tum chu alo sheru kar maya doi thiam no hne na chuan kapi me al chunga lu dan tur chu kashimya hleinem a hanti a doi thiam Peter chuan iwa mol em ve akong khar zau taka chuan ke ang Peter lian tak po hi kalu theang chu atia me chem na thuk chu apan ngala ti chuan Gretel chu ti dan tur shilin thukong ka achuan alu chu avarol china chu vele chuan Gretel chuan thuk chung me al hlua chuan doi thiam chual chu anam lu thuta kongka chu akhar nan ta dai mayani chu tiang chuan Gretel chuan doi thiam Peter sual tak chu a hne theita a hen sela chu atan na atangin ala chuak boka doi thiam nu abum dan te chu a shil ngal zunga no pang duom tak pani te chuan hlim takin doi thiam Peter chunga an thil ti dan chu an in shil tona ti chuan thil da thatna pindana an luta thom no tlema zong le tlereu te an la a doi thiam nu ina tang chuan an kal chuak ta ani doi thiam Peter ina tanga an chu anu chuan ho na tur kong an la sia chuan lawa wangin hen selate u nau chu an lungai le ta hle a jam hnuai pil jela chuan an luta an kala an kal zela zan alo ni chuan an jil achamin an chaw to ema thingluang chunga an thu chola an lunga ema wangin lung chetakin an chamtun ta hliam mai ani chuti lai chuan mi tu emo in an minga akau thom chu an shita a atira chuan an ngai tu ana mai ani an ringa ma se apa oni a asia ta wangin hen sela chuan a theito paringin apa chu alo outlet ve a an mani kautu chu apa nge alo ni a hen sela o asiat vele chuan
Hansel khoya nge in oma ti in arun aw le ta a chuta je chuan an pa nge ani ti Hansel ate unaw chuan an hri chiang ta hle a hlim takin anin ena an nui dun ho khoka heta hi kan ome kapa an ti a atopa chuan an suang to ana chu ataka changin an nga hlel em an pa mel chu an muta a an pa fathum chuan anin kwa khoma an hlim em mai ani Hansel apa ram hnuaya akal kha ina a ho chuan anupui chau chu a muta a thil om zia chu a she thiam the ngal maya anupui swal tak chuan a fa te pani chu ram hnuaya akal san ti a sha chuan a thin rim hle a ru chu in thiam lo na le poiti na in a khata in chunga po chol ha tam ma chalovin a fa te jong tur chuan a chuak ngala ram hnuaya chuan mang ang takin atlan kwala a fa te a mu ma chu top san atum reng lova zana po cholovin azung zela atopa chuan an pa fa chuan anin mukhom le theita hlau mai ani Hansel le Gretel chuan an thil ton zong chu an pa hne na chuan an soya Gretel chuan a pa hne na chuan kapa ram hnuaya khan kan unaw chawin nuchhia kan ni a kong kan bona sa hle a kan jil achamin vot kan tilu tuka ti in asoya Hansel apo in alo soizom vele ngala ril cham em le chaw taka kanom lain kek in kan hmua anei tu chuan ei tur tui tak min ei tir trewa ma se ama chu doi thiam sual tak mai alo ni a kan unaw hian min ei atum ta ani ti in apa chu alo shilve a Gretel chuan kapa Hansel hi ka chan chuak a sin ifanu fing tak hian ka unaw pa hi ka chan chuak theitu ani ti in hlim takin alo soi le a afa te thu soi angai thlak nu chuan pa ber chu lung che takin a chapta a afa te pani chu aku avong vonga ka fa te u ka ti palani min ngai dam ro u ati a afa te pani lano pangte in an ma ni chawa har sat na tam tak an pal tlang chuan ajil ru atina hle ani ti chuan an pa fathum chuan an hota a in an thlen chuan pa ber chuan anupui sual tak chu an not chuak ta a nupui dang nei le po adu talawa afa te pani chu thatakin a enkola an pa fathum chuan an dam chung hun chu hlim takin an mangta ani